pasal tharo zika then riat na ziak tu zawa namte zika chuan chaklam khi lo han pan thei chuan lo han pan ram lao ti pa chuan an kho thir deng fapa loading reng chu enin kula zona te zuk thlopang miang ti pa chuan thlang lama chem in khakrik na lam chu an pan thlazui ngal zata zona chuan khonge keimaro zona raldan tlangwal kaninga ye ti pa chuan amalama amilulak chem chu a phezok zok maya poi hola aru changle ral ra zual ron kai an ni boka beipo an hau tak ngiang mai zona te po an chana fu bi kereng lo tlat mai chuti lai tak chuan zi ka chuan ka thian poi sam turin ka lo thlenge marlama herpui hret teang kan tlangwal te tran hmuna oi tlat maya an tha khau thei don hau lo ati rual chuan abulamau fei chu charin a han khori fur maya poi pa thalngul koituma thalfang dom ngil chi mala chuan athil tlang pop maya tre that pa atlu chuan atuma thultir chiang kher mai zona bula du khlapuatin tlangwal ho hna chuan an silai tuan ron hleupuya an mang theilo ania thalaka in mitlen ula kan khau zong nan in kopzel khano luiralan kai thei to lovania pasal tha zaman ale dang lian aten an ron nor chep vek to a kan chan theu chu tu man chualawang o khonge muang le min omtir thei hau lo chu anu na tul big nemo ti pa chuan ama apoi pa in feiron chun atum chu alo dang tleu ngal zata chuti rual chuan a chem chu avai chuak ve ngal zat bok poi pa po chu alo charang yang mai chemin khagri chak le mani khuale ming chala room ngat rin chulai lui dung chu alu a hne hle mai pasal tha zamana o ti hriat tak mai hian nau tu I han noi tak teang lu seiwal kan zam ngai lo ve zam turin kanun min hring ve nem le keima zamana kaninga ye khonge ma so nang o atilau lawa pasal tha dang lian a chuan her se zol tangwal kaninga ye poi chemin ka hnu ka chat leilo nge ti pa chuan ral chem kara alo zuang kual ve zek boka zona chuan keini zong min ring lai be mi kan ni e lui hiron kai zo vek ro se lu kan khai ne mani mai ti pa chuan malama poi pa chu dar oi nok hian a han vai ngal zoka marlama herpuyang o thalkap tur kati ho khalo in ring rule ti le ar patlan dewa poi ho be chu an ruala anila an thin rimin khuwa muto heksu anron bo buan maya chuta ji ka chuan bong le ati rual chuan malam chu abo pheithut maya poi hoin an tolzel donemo tia tongpong basangama anron bo chu anti sual nge mai an bo thut chu an in nuai tamia mia mai le patling tre thomin azui zat boka atu ve po thin rim an ni boka an thoma thange mai chuta ji ka chuan khaile feikeng ho khan kan hnung lama tang khan lo chun tum ro ule thalkeng ho kha thlang lama tlem her ula in thal chuar ule ma se film khurang o ti pa chuan a hnunga tlangwal pakhat fei chu lo la in malama chuan a hol dok ngal zok maya chaklam ral veng ho pon an chan khana an ron dai lo ti an hriat chuan thlang lam panin an lo chuk thla a chaklama poi lui kai tum mitlem te chu ron nang chingin an ron sai thal ngal top maya an silai te sole zung in thanglama lui kam hrut zong in an ron tol thlave zela pasal tha zamana le dang lian a chuan an naw te chu fui zelin atam zokin luyan kai to hnu ala bang tlem hi chu chu hau lo tur ti le ral an nor dun fo to ani ti hriat tak chuan in thlop zai hian an vir dun zak mai le zamanan milulak chem le feikeng in dang lian a chuan a chem pui le milulak chem chu avilik zeingang mai le an naw te hola an ron tang khom khau na samai nen poi ho po an tu zo ani ti der mai zamana chuan tu ma in pek tir lo tur boi pui tur kan nga mai a han ti le chi phei chu tlangwal ho chuan ho chung hian an bole ta an ni la tlu zo mai tur lau chung ala tang ram an ni boka
zam na nen chuan an tang khau zo ngang lo ani ange atlubang pahnih chu luilama tlan thutin an zuang lut ngal ta bor mai danga chuan abula tlangwal hnena chuan in thal fangte khan zui te se tun ang huna tuilu zong sana loi kan nei thin lo a han tikher chu pasal tha zamana chu lo nui hukin apa sir alo tiki ka wana an naw thal keng ho te chuan luikam lungko chunga tang chuan an thal fang an thari fuwa mai le luikuang zawlai atanga na tur tre that ri chuan azui ngal zat boka pasal tha zamana chu har thut ni om tak hian danga an buglam kha tile tlan chho ngal puat chu aruala kalson thean om vai chuan an lu khai ngal tur atibul mak mai le buglama chuan lim chho puatin in nuai chaw an ni ti po a hriat le to lo an thin rim le ril ru man mona chuan atur na sabok nen an lim chho pi thiani ber mai buk tualan thlen chuan in ring taka an hriam telekin muang chang in buk chuan hnai hriawa buk chung an han bi chu tuma an lo om to tlat lo pasal tha zamana chuan to ro se man ngai lo ve ji ka te thlop turin let le wat teng u khai silai fung ni le thalngul thum khan luiron kan le tur anom takin lo veng ula ti le lo om tur tlangwal ho an minga ko chu diat chu arwala man mo takin luidai dul lam chu panin an liam zui ngala ji ka chuan tlangwal ho chu fui sau savin an bole ta khuka chuan poi ho chu an hnung tol tran ta malama tanga an nor na tran ba ka ho khom tu tur an pasal tha te an tluvek to si zona la chuan room hut chung hian amalam chu vai kuak ngai tum chuan atang na samai rin aya an latama wang chuan an chan po athate chiam bik lo an tlangwal te trele that thin chuan ji ka ta thian dun thin chu ati sajak mai tluem om lo ma se hliamero an tam don ti chu an threng mai ji ka chuan ai nga chuan nge ma poi kan han ngam lo fawang ni mutui lai thon thoem kan ni hleine mo thapui chuin nor le tang o tlak lama nor itum teng u thalkeng hoin an lo sai thei tur zelin I han nor tom pa teng u khai ati mek lai chuan an khua po kan hal velo wa nuwa heti takamin laron reng mai le helaya mi ho hi nuai chimit wat teng u an kho hal tura kan le anga ye khonge keima her se zol tui allia kaninga ye pasal tha dang liana o nge mai chuan aron tilang lang mai le zona chu room ngat pa chuan a ma chu sat ko ve hok mai ji ka po a ma chuan poi pasal tha pathum ngot an let reng mai boka pasal tha zamana chuan inzar phar dewila a hual bet zong in nuayang o zamana kaninga ye tun min la nor tlom ngai love kachem hian poi pangti adu ania naute u zam hleksu lu seiwal kan ninga ye zika I ho tenen marlam hreta tol paula zona ten ama zong in norte se danga thalle fekeng ho khulo zuk ho khomla keinin ral bin na piang kan ron thlo panga tlaklama kan ron norange ti pa chuan zika mi pa fa kan ni lomo khonge kan naute hliam mu po a reome thapui chuale hlek teang tile poi pa in tlangwal alo nor tom rok thi nuang chunga lo la in veng ve ram lam chu panin tlangwal kalo thlenge khonge kha poi lu kha ain vuarei ma mani kha poi soi thei mai don na lomo tile chu poi pa chem vai le tur chi chu akiu bula chuan alo vai thlong no mai le anati atrele rual chi chuan a ngong zona a chem chu avai de zok maya poi palu chu aron tlathum dot mai le tlangwal kanung lama khan om tlat ro khai ithi sen chuang nem lo tur khan lo hadam tumla kan chimi tre pania lo jam reng su o ti pa chuan a malama poi ron lim chho chu alo ma chon zui ngal zata chak khan veng ho lui kam ron thu thla te po an pasal tha te liam thom an hriat chuan an tho huaya ma se lui kam thu thlak tlang chu ngai nan threbok si man moril ru tak chung chuan an thu thla zela ko yan chuak chi ati chuan thal fang chu an malama tang chuan ron thlok fuwa in
khuang te tlangwal ban puam chu aron hloi thi thot mai le thalfang lo chuan na lam lui kam zol lai deuh tuipui su thla buka tang chuan alo ni a chulam an en reng lai chuan thalngul bial papa koi chunga poi pasal tha an lam hoyaron ding an hmu rual chuan an thu niam ngal vata thalfang po aron thlok ri le ngal fuwa ma se atumaron fu tabik lo chengrang au in azom ngal zata chuero in atuma thel velo ti riat takin patling tre that ri chuan azom ngal zat mai le an malam chuan ve phei thema an be sei mi lovin poi pasal tha pani hi kol nam nen an ron lim chuak puwa maya ma se in ring tak chunga an mani ve tu ta tan chuan buena athen man lo silai puak rual thot chuan an ma apoi pasal tha ron zuang chuak te chu du lo pai ang thlorin leya chuan antol tlunok mai le pasal tha zamana chuan silai voi thum ngot mai an nulama puak ri a hriat chuan ameng bial ko mai le zika ta thian dun le pasal tha dang lian a po chuan an hria ani ti hriat tak hian an thian te chu an ron mel zau hloma an lalpa kha khan veng ho bula a om ti chuan hria ma se ralan tamem an rasi lo ril rubuai tak chung chuan an ma chuan bo ze lo thei si lo pasal tha zamana chuan abula tlangwal te hna chuan kan nu khalo han bi puile to khai lalpa te kha an lo mania puyan ngai tak thula lo han bi le to khai ati lai mek chuan lalpa sai lo thanga o chuan e hiau atang ra kan ron mal thave lek chau zunia helai chu hei a min te tur mai la ni chuan tile a thian te lam pan chu arul nga la chakhan lam an him fel to ti an hriat chuan pasal tha ho chu an tho huai mai le zona chuan a ma apoi pa feilak tleu atum chu ati fu bik ta chi alo a om chu vun pui chat thotin aron tai ve man tlak lam dewa an nor tol hnu chuan thalfang ving ri fur le silai richuak le zau thin chuan an mel ma te chu ati hek hle mai le an tam hne tran tapoka poi ho hui khom tu tur nei to lo po an ril ru atlan chetran luilama lu tum chu ra le lama tanga silai heron puak chuan a hnol vir ngal nok zel mai si an mang ang tran ta malama tanga ral chu ka bomi aninga ye tia pasal tha zamana aw rol an hriat chuan tlangwal ho tha po a tho le ta mani ma zon chu an han sam le tak taka thin rim na le tha tho na chuan ron chok har le in ho pa chuan raladam chun mi sam ni po tling lo chu an bo chil le ta a karlawa chuan poi ho chu an tlu zo ta mai renga zona chuan a oma thilo chuak han hui zok pa chuan luna pa chu an ron nor ta chewe mo kan lo tia in silai ri lo ni zok chuan tile ra le lama tlangwal ho chu kut khor chuan a han aw nga langa ani po chuan tuma kan mu to love kan ron kai do ne an ron tilang langa pasal tha zamana chuan zona chu lo thu hadam te khai kha i hliam kha thi du tlat mai ati lai mek chuan ji ka churam hnim dam doi hum khom tran chung chuan an pia hnim zinga tang chuan aron lang lola a han buat sai ngal zunga liam pui tuar palingot an lo oma an han in zong khom zunga tuma an in lo tian hriat chuan an lom hle mai an lo mero akim tabik chi alo mai po a anila taka ral rama ramle khotan ti ve a nun thap na hmuna hi chuan lom hi akim thei ngai me lo chu ani som thani a po voi khat lungai chu om nga ye an lo ti reng la taka liam pui tur ho chu mun rem laya mut chol tirin pasal tha zamana le dang lian chu ton hrian nga to ti taka an hliam ho chu an boi pui nga la thiam pon thiam viau mai lalpa chuan in johnson ai chuan ta hian tuk thuan chu irel ngal mai teang u tlangwal panga khan faisa le sarep khalo han la ta ula tui choi tur le mau bur la tur po kan lo in siamange thing chu fom kho ma har don lo hi ka hoin luiral so kan va kai le anga an hriam kan khom mai te kan va zonge tlangwal som nen khan thingfom khan hlang tur in ron san ngal mai don nia helam kam hi chu ji ka khan tlangwal rem chang ruin lo da prose
midang kha chuan hliam buai pui anga ya lo in buai pui ula kan lo let har lovang ti pa chuan a in her ngal vuta khuang te ho po azan lama an lo rel to angin thim trin rual chuan triau lui lam panin tlangwal som ni don an liam chho ve ngala an lalpa la chuan zamana kha han ril ta ula kan lalpa chuan akuta engkim ka da veke adu danin ro rel mai sela poi kho ho chu han hal chil ati ani poin athu ni ro se tin ralak thil reng reng le sal kai thlengin athutlung na kha ka thutlung na ni e ti in thu acha thlap mai boka chuti lain her se zol lampo tlangwal chak vak deuh le pawalai rual chu phul zol lampanin atul anga che chuak turin raldan kho tlangwal tlem te nen chuan an liam ve mek boka an ni hian raldan khuwa phul zol a cham mek te chu an lo buai pui don ani atul chuan khodin tharle thlengin an pui dona an khuwa hal deuh vek ma se ramlama an chek inabu an la da veka wangin ei bara harsan na ero an nei lutuk don lo ani an kalpa chuan an ti na sangang maya an ti po arwal tlang hle mai poi ral chu khia siam paranga kul thleng rokanor ti se o an tinak naka khokhat ang maya om an ni hlom bok nen an thuro lum po arum el ol hle rengani khuang te ho po an pasal tha thang chua pa ral ma ala tol mi alo an nei ti rengin an lal le upa te thu vuak thak reng arum boka an ti po arum el ol hle mai an khuwa hi an te ren ron na an pasal tharin rol ber zamana le ai na pha pui te hi an ro thapin kong tin renga an tlangwal te an kai hruai pein khodai ngul tur po an kat nuk rengani ral do thiam le ral rel sual ngai lo a hunanun nem ber ni le thin si amana ti ro pui zual tu chu an tlangwal te ral be thiam zia an soi hi ani hial o me trum khat po an kho then om far mun ten an chikhur an o awangin ron hupan tum ngot maya an zuam sual ngiang mai an lo hup le ta an pasal tha om khau ber howaron chuake ti lo chuan zual ko tur pani an zu bak chu an lo chimi bar maya an khuwa an hal zui tur thu te an la cha tak deuh dewa an lalina hriat chuan makti in ameng bial ko kok mai atlangwal somruk zet le pasal tha om khau chutia ol samte a an ni an khoza ve chau turin an lo tuk dol mai chu makati in a khuwa chuan ron halang ti a hlawa wang chuan ama nge chu palaya akal ngal ruai mai kha ni a khuang te hi an unau khothuma po hian an te bera ama ero chu an kuang nor zonga hawachet vai chuan ngalpui buton dar ang hlawakol ka khotan chuan luchum mai ti ni om farhana hlau nei velo ni mai moi hi an nia an lal le upa te po hian an pasal tha zamana hi an thlamuan pui hle rengani lalkap thanga chuan chuat dunga vok puan bang ang rhima tei kual sek pa chuan kanau hi chu ke ai chuan adon hi chu a thui deuh chuan ni manku ngala dol zorin azore mikhwal te po ama berin avil vut reng maye an ti chu mole a thu vuak thlak hi rum viau thin ma se ke ai na ngai tu hi a thui le thlat thin ti pa chuan anau nu pui chu an mel zuka poi ho hi du'a in triau hi an ron nai ma ani chu lo renga engan hriang e ni kan thlang tla to chung mi an la ron run fo mai ni ti chuar pa chuan ka ho han nor takania kanam ni atile chi chu lalnu chuan nang putar tha to te chuan a mun poi thleng zo hleilong e ral rel chu kan pasal tha te thu iti ji simo iram mu ve hi chu ngai tuina zual bik thine mai tuna chuan thun hmuna tang hian ro rel la athlamun thlak berania nui sei pa chuan alo ti ve ngal var boka lalpa chuan hanmen bial ku pa hian o khai upa ho hriat lai te hian ti khan ka zile mitiange kan tlangwal laia kan khonu la mel tha le fel thingka phurpui dan che kha ka soi ve ani mai a han ti le zet zong a thok thangiang mai le lalnu chu lo ter atin oi o engma kan ti lo kha ti pa chuan an pa ban bul chu a han zum tai taya
khumi chuan a u te nu pa chu lo nui bokin an chung chuan an ritateng tung maya an thom hrep ho chuan kan lalte chung hi chu an om ngot mai mi kholal te hi tiang hian hlimin chung ku hian rive che chul thin tak mo an lo ti ve sap boka pasal tha zamana chuan ole an thi chu top ta dewe ti khan che son lovin lo muri ula tloma lak chi ani hau lo ania nun na ta na poi thei thilania tuk chuan te kan bar fel nuwa muang marin phulzol kan pan don nia bolpu en kol in mamoa muang lutuk thei po kan nilo tile tlangwal eirel ho lama chuan akal ta a mani na theu an tlin hlom boka eipo an peifel thuai renga lalle atlangwal hruai te lo let huna ei thei mai tur chuan engkim chu an lo peifel thlap mai boka zona chuan a thian pa chu han mel zau pa hian kha poi khan fe avamang thiam vele tlema piel rala kalong muak lo chau chelom khatianga fe mang thiam kha kala mulo reng ka ha man e mani ani la kha atha athana samai sia a fe kha eng tia chok sak thei mi alo nge mo ka ni le ati ban sara ji ka chuan eng dang ani lo mani ram tan ve a ke pen in nia khokhat pasal tha ve meu chuan thiam ril taka nei ve ni kha alo ti du lek fanga lalpa le tlangwal ho chu silai fungli ngot mai le kong nam te feile pho te nen an ron bor na samai poi hliam tuar amal le ban bulkak duai mai chu an ron chom nak boka chauti hriat tak hian kalpo akal tha hlei theilo tlangwal pakhat chuan pom nolin an omna mun thleng chuan aron pom tanol nola ji ka chuan an lalpa ril ru tur om chu hria in pakhat kha kan lo zuwa mai lo ani han kai kual rep ngai lo khan nui pa chuan a lo tia tuk chuan te an ei fel nu chuan an mi man po puar takin cho an bar tira a hliama chuan ram hmul dam doi te an bel sak le mola zamana chuan thingbul ngeng chuan a han thut rem tira an poi man pa chuan an en kol dan chu makati hle mai chuta pasal tha zamana chuan khoi khuang ei ni kan pasal tha te khan ron lo tur se u in tongkam an hu chia cheu ani lom ni in khuala an hal hek lo engwanga helai thleng min la ron nge mo in ni le ati changkhol mai poi pa chuan min nun don chuan engkim ka soyang ati ta a ji ka chuan nuni ni sa reng khamo chuti ni lo se i hliam kan buai puisa khau lowang che tin kan lal khan helaya aron thruai thleng hau lowang che inun chu zuwa ani sa e alo tiram ve maka zona chuan hrian nei vatla cham ve mo alo ti ve khau boka chuta achil han lem ri khul pa hian poi pa chuan thinglian le korpui kha hala nei ti chu van lama mei khuin para chuan lu khan kan rengal maya tuna lo thok te hi thinglian le korpui nai zual khothum kan ni e tlangwal tlem kan lo thok chuaka kan hnung lama hian ke ni aya kholian le pasal thanga khoni an lo la thok chuak le dona tin tuna lo kal ma sa te khuwa thau hian an ron zom leang triau naya lu sei khuwa zong noi chimi tur ti hi kan lal te thu chuak ania ti thu a han sei zet zong pasal tha zamana chuner sakin ole chemnen hen in kholami pan theyang tero khi luiral in riabu ka khan in ei tur pai vel po ala om vek kha kan lam hoin hriam lek po la chuan ron tang to suang che ti pa chuan chempui chu akuta a me bel nga la poi pa chuan makatinge mai le chuta ron hoi chuakin kaming chu lian mung ania kalai a mingero ani chialo kalai a ming a in kan khuate hian an choilen zo ka wang hian kaputa zoma ani e in tan tangkai theina ka nei chuan tangkai taka om kalotum don nia ti pa chuan an mau tiang sa sak chu banin a han in hol khal ding ve traya lui kai lam chu panin abai chho ve saya pasal tha zamana chuan kanin pe chuan kan chuanga langai do ne kan poi ho mai chu phul zol chu keiman ka halmam vek do na moni
an bultan reng mai hi a ha thlakin engtin nge kan lom zel don po rian ni su kalai hi adam zan lo ani ke chu atiba naka an ngoi tak thapa chuan min hre thiam te u karil ru hi awak na salutuka lalpoi hial ka soi tak ni aron ti chuak le phonga lalpa chuan poi hai soi love kapa zaman ke ni po kan ni vekalom kan lu sei pui an ni wang chawani e alo ti thuaya ji ka chuan ma ruain tlangwal pali in anunga an zuya lang zon in an ron zui vele a chumi nuwa hliam neu neu nei kal vele in pasal tha zaman ale lalpa in nung dolin chulai huna tang chuan phul zol lampan chuan anin sir chuak ta a lal sai lo thanga chuan ayang chuan hrianimo chu chen min laron reng mai chuni lo nai tak ro se kuwa wang ram ri kham ron pel reng reng an mani thu in an raman dai kai to tur ani lawang kan ram chung an ron dai ngama hnu ron dai mol te se puwama tui chu adon ngam ngamin ron do nang miang ati chara chutian kal lai chu ji ka handing thut chuan midang ati ril hai tre pani an malama thom chu an reve vat loma chutia ngoi rengle an hriamin kutsi renga an din thap lai chuan phulzol tlangwal som zet le zaliana chu an ron lang hlol maya ji ka chuan rang zet hian khuwa kan khomi te lo en kol tur khan ka ti chasia engte helai ron thlen ni alo ti he ho a zaliana chuan ka hliam chula dam chi alo ma se ana to lowa tukin khan sajuk pel turin kan lo chuaka kan rin a in kan hlotling ma a solai luite kama son kan sa chu kan chana bom rang tur khilai mi khi hansa kan tumalom mo ti pa chuan an man ruam thuk lai chu a han ko ku zawa uzik enga in din mun ke ni lam chu kan tha khopania ati lai mek chuan idang var papalom I thalo topani kha alo tiram maka zaliana chuan ka thalu tuk to ania ati lai chuan zona chuan ni e kan thatlang veke I u hian ngai tu alu ma che ani himo mau chu han sat ula in sa chung in sa chan na chuan kan lo cholange tile malam pana kal chu aruala an zui ve ngal mai boka lalpa chuan zaliana hna chuan thutam soina huna om love khuwa kan thlen vata ropui kan relanga ye ati chuan zaliana chuan ole lalpa kan lo let le vatang sa chuan lo chan zo to hialang ti pain an changmau mun lama chuan anin zui chho ta thliaya zaliana te sa chan na an va thlen chuan sazuki moyem mai le sangal sum nga tha ma hi an lo kap alo nia chinte anin hril hnu chuan chulai luite kam dai rai mai le zol nuam deuh mai a chuan thu than da in vaibel te chuan lakaya pasal tha zamana chuan kan chafu ni that mai te ang ukhai zanria ban mana kan lu tur thu tlangwal ngal chak dewin lo han thlen sela keinin kan mi hliam te zai nga in an hnu ta ila ati chuan lalpa chuan ani don mo nia chun chafa khun ngai tu lo lekin kan pasal tha in min hruai pe kan mo ti pa azika avamel zet chu mi mu lo tur hian alo in hum ru khum na samaya zaliana te an lo let hnu chuan chafun chu an theta a an cho me te an in sem tlanga ram chuak lo lam cholak a thange mai zan lama tanga cho ei mu mal to lo an ni nen an cho ei puar han thu khom zet zong trong zai chat pe re nganom lo ram mu ho chola ka thabok aniang an thlang nim kara chuan molte nen an in lu chok zur zut mai tlangwal lam kala an tir te chu chun cho fak lo kal an du zo ka wangin man mo tak le zanri ei rel hun ma a kho chung lu tum chuan an kal sau sawa chutia an han chol deuh wang nu chuan pasal tha zamana chuan khaile kan puarte atlak rul chuan muang chang in kalzai kan rel don am niang aron ti chuan an tho sanga kan mong in zuwa kai mai don alom le amun chu avanuam te lul em lalpa chuan aron ti vele khau nen an han nui haka kholam pan tur chuan an in siam ta sanga ji kale zaliana chuan ma ruain kalpa chuan an ti dun pa mol boka ji ka chuan
liam nei chuan tlom ngai hi achin to ka omania a chan chu liam pui tor phei chuan kum kho chor lo na a thlen theya indim hi atul huna omania ti mol pa chuan sa ikuta pui hle mai isalu hi chu ibanglai moi turin kan hon nge turani ati chuan zalian amit meng chu a hlim ti a riat hle renga nunglama tang chuan pasal tha zamana chuan zika lungdo thlen ma in thantla te han ngak daila chol khomuang lovin khuwa kan lut mai don nia lungdo kan chol zongin fe honen min lo muak tura local nen hun kan khoral rei mai mani khuwa ni lem lo boka rammu ho loya loilu kher po ngai lem lo ya kan tlang por mayang chu aron tilang langa zika chuan kan pasal tha nge I thu do na thui thin te mo tile an hnunga hlang zon tlangwal ho chu chok a han tum vengot peka an lo phal lo na samai an lo nek per lop zel maya ato pa chuan ole ma kan hruai zel maya nge ti pa chuan malama zaliana chu awa fin le ta a zona hriat phak tur tok vel hian zona hliam tur po a chawang I hnuk lo te ang langa zon ve om tak hiania kalo ngai tu atlem dewani ati zo chi chu sadai ek chu atukhuma aron ke chok mai renga lungdo thlen ma muam dakal vel oma hian mun zol nuam deuh alo oma ta chuan an thu thlan dai ta a zika chuan nu ho chulwak le dai nai ther lo jong po ho a hun tran to vai belte han la kaila muang marin hadamin lute ang ukhai ti pa chuan hlang lam chu panin tlangwal liam tur ho chu a han tlo kual zunga rin ai takin an lo har tha a alom ril hle renga an lal le pasal tha zamana le danglian te po chuan chung tlangwal ho chu an ron en kual ve boka kan kal le to do nam niang khuwa kan lut lai lu tuk chuan kan buayange en laya inti felman tura kan kalmai a tha ange ati pa chuan hlang chu an dom ve ngot maya tlangwal ho chuan khoimo ke chei ti buai ti le nek son chu an lo rual zat maya nui suk hian a thlamuan thlak thine kan tlangwal te tlom ngai na zara hian ke ni kan par ta hlau thina in bula om hi chu awa thlamuan thlak thin em ti pa in hlang zon ho bula chuan ti alo vor pa reilowa kot chuwa chu thlengin zika chuan zalian hnena chuan khaile lado han chamla naupang salu zon rolin kan lut ve ngal mayang chu tile phul zau tlangwal sangal kap tu lam chu enin tlangwal lo chu ve chemo pasal tha salatan lado chamlo moi ngai lowe ati ta ka chuan an pani chuan lado chu anin cham chok ta wanga naupang salu zon tur an ron thlen khom trak chuan zaliana chuan sajuk lu kha chu zolbu ka o sangal lu kha chu niara te ina o alo tingal zunga lalpa chuan mar ruain thang chua diar khim vain pasal tha zamana chu lalpa bula chuan akal thawa hlang zonin an zuya ramchuak saphurin zuin raldo tlangwal te hnung chu an pasal tha pathum te chuan an ron dol vele thunga naupang salu zonin sajuklu zolbu ka an vakeu chuan raldan kho ho chuan makti takle sajuk ki chu ropui ti zat hian an lo mel wang loma chuta naupang ho chuan mi tam deuh ral thuam ne na lo lut anom thu an soi chuan bobel lama chuan anin boliam zunga an lalpa le an mi hriat chian em pasal tha zamanan thang chua diar khim wa maya ma an ron hruai an mu chuan an lom hlom hle maya chuti rualin hlang zonin zolbuk lam an ron pan an mu chuan mei chia le nu naw zolbuk nai ina an sem dar ho po chu zolbuk lam pan chuan an ron tlan khom dor boka mun ral muanga anin mu khom zet zong loma wanga an mit tui dang seng lo po an kat le tanuk mai an lalpa ku alo trap tok la bolo hliam ho po chu an thei ang chuan zolbuk lailuma chuan an mutir hloma zona po chu a hliam chuan amit meng alo pot dul deuh ni ngei turani zika chuan thianpa rinain thiseni hlo hnema duai ni chawdon tlat tloma la lo la mu hadam ri te khai
ral puinor kan langai ngei dona chuti huna chuan idam man nge yangai dona ni o zolbu ka son lo vamu chol ve to khai adam tha in kan lo ching felange thil dang chu ati le ta khra ma chuan she tak chung chuan zolbu ka mu hadam turin liam en kol ngai ho zinga chuan avai bel paktal tal chungin avathu phei ve tarana pasal tha zamana chu hulal in lama tlang ngalin chanchin thlen tur le poi ral lo len non dan tur te hril tur chuan a chho nga lua maya pasal tha ti hriat tak thang chu diar khim wang mai le silai pu kola chunga lal in lampana man mo lem lo taka kho thleng en kual pa kal chuan mitala hle mai renga lalpa sailo thanga po chu zolbu ka chuan in boliam ve ngalin liam tur ho bula chuan ti in engkim soitum ni om farhan hian ti dang lakualin amala chuan ui kur reng maya zika chuan zaliana chu chevelo turle zona bula lova hadam tur chuan atir zom ngal zata bolpu po chu raldo an lo let ti a hriat chuan rang takin tuma ko buai ngai lo chuan zolbuk chu in keng borlak chung hian aron thleng zui ve ngal boka zika chuan lalsa chia tur chu da rang ngal molin an khonu an han mu masak ber pirawi bok chu mathele in piro hei nang lalsa chia hi lo han petala zaliana teram chuak ka ani thu i ril ngal don nia ti pa chuan sa chu nang chuan athil khom zunga chutia ram chuak hoin sa anin sem zo chuan chan khat thewa tang chuan khotual mi te chuan voi khat ei tur dor la in abak zong chu raldan khochana chuan da in le po ti man ma chuan mani in lama chuan an liam hal diak mai si zika hril haile soitur hello lutuk chu a hoi hau maya lalpa chuan zika mikhualte min duatin lusei zemoi alangani ngai khale lom takin kan ei treu mai don nia ti pa chuan bol pu hna chuan kan vati buai thin tak che emo kan tlangwal te po naktuk lama chuan an har sot karing a buai pui tu ten an zir pa fa e mai hei fanu inei mel tha hle mai aron lua a ko ri che ka riat ma kha chuan lal fanu tu ra riak karua ta sin le alo ti ve chuara bol pu fanu zak chu alo sentran trana zaliana chu avamel le zau thina zika chuan lalpa lam chu ava hoya tuma an bul naya an om lo ani tia mu rual chi chuan animo nap eng pur lian ti pa chuan sa chu avom khom pa boka lalpa chu sajak mai zika bula chuan lo kalin ake artui chuan zika ke pha chung lama chuan aron rod ve ngat mai boka rem changa kalavor le khopang che ti pa in zolbuk lama chuan ain boliam zui ve ngal zata an chazia lo mit si reng tu zona chu alo nui khur char mai si an thu soidan vel tur chu angai ruat thiam ngal na samai si lalpa in zona lo nui khur char mu chuan amel rum ngang mai le mi bula oman ne si an thian ho om chu ni se an vain chai le na sadon em chutia an mani buaya an buai lai chuan upa pani hi an zu pui bel nen an ron in pulut velua mai bok nen lalpan alo mu chuan lo nui hai chung hian oho hetiang te ngai ne mo hadam le thatakin min mi khuala ele ina la bu changrum le sa ngotin kami te in lo raya nu mana zubel le zel chu kan be sei lo le phu lo thil ani e alo ti ba ve naka upa te panila chuan eng han soi ngai to lo we eng kim kan thretlang veka kan mu vekalom an lo ti sam e thunga zika chuan an sa chu tamatina samai si tlangwal ho le pawalai deuh ho hne na chuan ako chung ve hi siamila sachek siam tu raum bok nen sajuk sa hitlem nu naw e ya chum telila abak zong chu kan ur mai don nia hei asala atam na samai si alo ti kual langa lalpa chuan pasal tha zamana en ran chuan pasal tha kathiam lo tak zetani hei chu ka bultran ani boka ato po ka kharvele nge yanga yani alo ti ve chara anila taka
he in do na lo chuana chan chu abul tran ani miu reng ani man ku nga hi lal suala soi ani ngai lova lal fing le huai sen tak chu ani ran lo bok aril ru kha bo buai na om na sa ani ti ain ngai tu let hian a henon on thin apoi turla apoi zo vek to mai si tuna la poi khonga tang rual anron erlet me kanisi chula adon toiluata ama bultran nge yani ti achiang na samai sia atlangwal achan nual na in remro na fing tak ne na bei anni azara pawalai deuh ten en chuan khoveng tham an la omangemo ti tur chau anni si pasal thadu thana thu alo nial thin le afa pathu angai poimo ngai mi lo chu ain sir to hle mai ama pasal thathula aming alo riat photo ralma ala tol ngai mi lo ani ti a reng mai si aril ru chu abuain hansoi mai tu rawan hle mai chuti lai tak chuan an luka chuan thil keu thum dat ri an riat chuan an hoi rual thota lalfa pa chu in chunga ron pen lutin sakhi ka ka phlau mai ka pa ti pa apa telama hanmel chu hilfel lo omem ni in vamuk ve aron ti ta ka chuan lalpa chuan omlowe hei pasal tha zamana khuang te dai ngulani hi an unaw ten ron puya hei an ron thlenna pola reilo alo tingal soka lalfa pa chuan oho ani chu tile an lampana ron kal chu arul nga la pasal tha zamana bul alo thlen chuan iming hi chukan lo ral riat belvia wasin kuthing me ochi bai cheka chang na rei to asin ti pa chuan akut chuaron phar chuaka pasal tha zamana poding hluain kuthing me chuan anin chi bai ta a engemaw soi chuan an thu khoma zan lama upa tele khual pasal tha te khual upa tele khomi upa le pasal tha te pasal tha du thana tiamin lal ina zanria barzoa kimtur antita a chunzom le zel tur